in zawain chibai thami kan buk thar le cheu nui bom holdar ofet thei khopa thon thu nui zat thlak le rim nu sal tha mai thlak chun jom le turin an lo let le ta bung som patumna tangin kan ngai thadon ani kan thut mun te kan rem tha anga ke pani leng but khopin kan nui ho le dur mai don ani kanin pei chuan ngai thlang le nu sal tha bung som patumna aziak tu ru thi pa nu sal tha te chuan an king pui te chu an ne to mai do nemo an tia an thoma chuan upamin haluangi bengwa lu tuk le boruak kom dan thla thiam tak chuan zuk chal la ka thlum nu chuan zuk chal lu chu la in buk lama man mo takin atlana zui bowa ol tho taka buka lo mu ar chu mu in bote han moro kan thian ten buina an tok ti hi chiam takin ka the thoi ani atia zui bo po chu bu ka tanga lum chuak malin anu te kalna lama chuan atlan zui ngala halungi chuan iman mo lu tuk eng mai ken lo kha atia zui bo chu po chuan engma keng lo ti a hriat chuan a thal la turin a lo kir le a thal le chem malang hu chuan halungi nen chuan man mo takin an thian te lim na lam chu an pan ve ta ani sapui le sawom chuan an na an tlinin an tangkai ngei mai tuna chuan nu sal tha ti moi po ain rul pui ludin le toa songnoi ro thingkunga kat ful chungin a thal la lo thla zot thunga melma lampon hek ngei mai songnoi chu leya thum thla in thingzung thlar be chanin akar ful zom zata sapui le sawom po chuan an lak thia piang chula in valu pa ti moi lama chuan an pu phei vuwa ha nei to hek lo an se apiang chuan zati an nui rak tur zel maya chutia alampana local ho chu ti moi chuan in rul puiludin pa in arem lai la chuan alo tlo zot zela chung ho chu an sal zot zel mai ni an sakhoi te pani chuan azoi ma sa piang chu kurte a chuan an the phei zela anin del nul to mai ni chimbal lampo ache thei om chun chu sel thanga an pasal tha chuan vor kam tam zet mai hi nia songnoi nen chuan anin din chil ran to a midang point telven atla ka an ngai to lo ma se chuti lai chuan khi ui zet thi lo thoa nusal tha te point chet ngai na an threlo an a vet mai ni he thil hi mai bu lam matanga chimbal lam pui tu ra local chimbal tan tu te ron ti ania an thiam thil mu chuat thar ani nge ka chuat thei a siam ania an thir dengin thlathum le ni hni le a chan ve a cher zo ani an man voi khatna ani a thok thangiang mai an tlom ngei to don ni na lang sel thangala a phur thar tal tuk chu a zuang zak maya chuti la chuan hriat mai an nei thung nusal tha te sakhoi khan mihring angin an silai boruak ui ka chu an ho ve tak lo an pi te ti dan chu thabira hria in an lo hoder mai hi lo nia ma se mai bu lama tanga local chu amaka tam man ni wangin an pani cho ne thei ni hek lo habul le tin bul mai an ni to wangin an duangin an chu thei don chung si lo songnoi le ti moi te chu an zoi nge maya an rum tri an va en chen don lai chuan haluangi le zui bo te chu an ron thleng tatlat mai thal mang chuan an mel ma te chu an kap zui ngala thil phen turan nei thata wangin le lam chuan ka ve ma se an ka fu thei lowa chuta an ma ni tran pui tur an lo thleng ti an hriat chuan sawom le sapui chuan an pi te chu an dara se lokin haluangi te omna lama chuan an pu pheya an se zong chuan za an ti chu an nguana zong chu re veka ma se an taksa ero ala zoi deuh awangin mel ma bei tu chuan an la chak tok lo ani chutia sa in aput zonga anin soi vel pa chuan an voi tro ta an ko chunga boruak chia an ma ni ti zoi tu te chu voi chuakin ngai ang chin an han har le ta ni an ral thuam chan chin le anin beidan chu upamin haluangin han hrila
hangai haluangi ngai dan apel ta tlat mai ti dan turan ngai tu ta a zui bo chuan an omna tangin alo kap charanga nusal tha te chu sachunga chuangin anin thenanga an lo chhai don ani boruak ui ka chuna silai chu an man don huna haluangi chuan alo bei don ani ti chuan zui bo chuan a thei angarangin thal chu kap chuaka nusal tha te chuan an sakhoi chunga chuangin an mel ma te sir le lam ve ve a chuan chak takatlanin an thal chuan an kap pop renga amma tam man ni awangin ka thluk sen an ni lo thingbul phen man hlau thin lo se chuan ruwa phing phi siau van on tluk zeta tam thal phang thlok chuan a fu to nge yang chuti lai chuan haluangi chuan a rukin an hai hriu zela an ni la chuan ka bik tur hrelovin an boruak ui ka na silai chu an hol kual seka chuta haluangi chuan in lan thutin among chu tipo tarin an ka ve ma chuan among chu hlim thutin a boruak pai chuan bengkhok rum khoparingin a han phu ta le alai hloma om ho chuan tludual la asira om ho poin ral an ngai sak man to lo an nar le beng chu hupin an thlelol mai ni rang takin ti moi chuan sawam chungin haluangi chu pan vata haluangi chu tran lok po nei lovin sawam chunga chuan aper kai nala nim bukara chuan apil bo ta a songnoi tenu fa chuan a thei anga tam ka thluk tumin an kap mol mula songnoi chu chak taka sapui chungin mai buam khomna lama chuan tlan fakin an silai bo ruak ui kap thei chu ala a an ma ni chu ka a han tuma a kap thei tlat lo a ka dan thuru ka hriat lo wangin ti chiat mai chu thazokin a hria a bo ruak ui bom chop chuan thingvuak nan chuan a hmanga a silai chu a votar veka bo ruak chebom atanga bo ruak ui ron chuak chi chu an tur don ti hriat awangin mai bu ho om khomna lama chuan a vorlut thuaya chak takin atlan che chanta a mai bu lam chu an tam awangin chu ti mai hne chi an ni lo a chan ve chu engma ti theiloin omma se a chan ve dang chu amaka tam an lani thowa an tam hne awangin sel thanga chuan nusal tha te chu hual turin atia in sit chat point hual se thu sari la an hual thei ome chuta nusal tha te chuan puitu an nei lo mai lal lam tu chuan anusal tha te chu tran pui turin apasal tha te atir chu lo ni in sai lam kim ho chuan an ron thok chuaka an zinga chun nusal tha ni chi lo kheng le ti po alo tel ve a tun tum chu bekang a thut pher lo wangin among po awi to lo ni nusal tha bung som palina kheng le ti chu na pon fen chu han the para a han vil pui zet chu thua saria in thua tum mek mai bu pasal tha te chu ding lei theiam to lo an tlu phok maya chuta pasal tha sai lam ki ma chuan angun nam chu phoin bonel lamatang zong helama o a han tia pasal tha ro lo puin zui hal zata atuta liente a rum kala dang chuan zuin anin zat phar ve ta a an hmel ma te laka chuan tlem ten lani tho ma se an hmela chun zamna lang lo chutia an tran hun an siam mek lai chuan pasal tha sai lam ki ma chuan inti pasal tha ve takin simbal pasal tha sel thanga chu mi pathum nen an on chuak ta thup meile pasal tha chuan a chem pui chu phor de soka akianga om te chuan ngal pui ron thlok ri emo an lo tia tlem anung de om te chuan khoi van rial thlok emo an ti boka anung le de om te ro chuan khoi wa thlok emo an ti ve thunga sel thanga po om mai bik lo a chem chu phorin sai lam ki ma chu anga chon ve zata chu ti line ro lo pui le lian te po an che ve nga la sel thangan a chem pui a ron sa atum lai chuan sai lam ki ma chuan lo thezawin a hnar a lo pen saka arin lo taka a hnar a pen na wangin sel thanga po in na tinga ngani ang ami tuit la truk mai ni a chem vai thun ta ka chuan zui bo chuan rem chang zonga loin ring pan mai ani na chu mang tang kai ta a ati than ti hriat takin sel thanga chu mung su ji lo pe a sel thanga chu bungoya abun ta hle maya among hup ngai bok
amalama ron be tu te lo dan ngai bok rala tang lo mutu te phei chuan warak chosong emo an ti hial ni chuti lain ro lo pu le lian te po an nom mai big lo vir zok pai nan mel ma te chem chu an lo buma chuti rualin an chem chu mai za nai moti mai turin an vai thu fu maya an ma ding te chu lo in veng ve ma se an chem kol phe ai ma rang laka chuan eng ruan ni lo pakhat lu chu lir lol mai le alulum chuan kheng le ti kap kara lum lu tin apon fen huwa chuan a chho bi ku maya kheng le ti chuan i mak em lu tuk thi nu a po le thi nu le zela po min bi i sha tania i dam lai chu ni hang mu tang ati tu na an mel ma te lama chuan a pet phaya lubung chuan an mel ma pakhat pon fena za thuk ron tho chuak mek chu alua thi center chu na va fuwa ma se amaka tam an mel ma te chun lo omo wangin that tam viu to ma se midangin an lon thla zela chuti lai chuan bon nela tanga rei tak zin chuak to lutung palian chu lo lang thutin ani chuan a chem man thiam nge chu mangin lungreng ngo tanga alak a thal nen nge chuan han beita a beituan tam le an thi tam mani maya chuta le midang po chu an han tal ve ta tak taka ral lam chun tam an tam len thi tam ani maya sai lam ki ma point sel thanga warak tlalai ang taka a che chu mu pai loving thinga a per kai nala chuta rang lu tu ka tum thale in a tum thlak pa chun sel thanga hnunga chun a tum thla a sel thanga chu vai hut bar hu min tluwa chele tur aum to lo mai bu atanga local te chuan an pasal tha te an tu zo to tiang hret chuan an jam tak sep to ni chuti line nu sal tha te pani la sa chunga chungin chak takatlan chungin an to pha ka pi an tlu zoi mai bok sia khek tur chungin mai bu atanga local te chun plan cheta a chak taka umin nu sal tha song noi le ti moi te chuan an sakhoi chunga chuangin an plan zela mai bu atanga local tlangwal ho chu ek che turin an tlan chia nu sal tha te pani chuan an sa phak le thala an ka phak le rem chang an mu te chun thal nol mai ni mun thuma thena mun ni vel se tan tha to wangin tlan chiat mai lo chu ti thei nei to hek lo an himna tan an tlan chuak ta a nu sal tha te po sa chunga chuangin khuan pana an hnunga chun pasal tha te chun an zuya ma se an ral be ilaya tholok deuh ber lutunga ero abo thei mai khoilama nge bo ti tu man an silo zan khu a tlang an lir nuwa chuan jingkara lal han tu howin kot chu lampanin an tle chuak ta a lim takin khu chuan lu ta chu mini chuan ralu an lama ralu an lak tam wangin ralu dana chuan a leng lova voi ni ralu an lam hilani chu mini chuan roi ro pui takin an thai zui hala an ei tam mangani ang nu ho po dai leng turin an chuak supa ma se dai bul tlang sam le nim bung noya chun pathen khat le tlangwal dai kal chun lo thu fu maya mun ram chang om hek lo mi pa ho in thial zo nga kin nu le nu la ho chu ek chuak lu tukin an kun ngoi maya song noi phei chu kar ful na lama no pang ek adel phera he mini tang hi chun kar ful mai tum to lo ti moi point in rul puilu din chu a him nge ni ti a hriat ma chuan ti atum to bik lowa pa howin in thial zo rualin vok pui no hruai le vok tla chuan an ti tu hria in then fai na chu an chun jom nga la nu ho an dai kal ve meu chuan an por tol tuk chu eng ma nei pe to lo an tlapor thei lo chu vok te chuan an lu kham mai to ni chu ti line zui vo chuan ruam man na lo neya khu a thim tron to si mai che ho chuan ngam le ngam lovin nim bu ngoi bela an bei chang lain no pang merrema an ti chuan zui bo rem hrian na in mol lam khat vel chu kengin mai che in thil lai chu a ve dena an mong chu hruk sak ta thina a hruk ma sak piang chu te thotin an tlang ta thina chung ho chu zui bo chuan lo thamuanin nim bu kara chuan a lo sir tluk pui thina mai che ho la chu an mong ek lo thiar sak chu lom ta ka ruangin lawin an tlan le thut thin bok si zui bo meu point dai lo ni e arim ruat chu fu atil tuk chu a chaw nop thei hial ani tun tumatan chuan a top le ta phote bung som pangana nen nui ho le dur turin kan lo le thoi do na
min lo ngai thale nge donia kanin ton le ma zong lo in an kol thau la nui takin mangtha vek le